hey chonte YouTube channel atagin ani hey lungsen le che velte kan thim trop maya enge chanchin tlang pui me sil thei kha chuanin tin ngan kom don che ni enge iming le ini na te me sil phot don mi nyang kaming chu h lal en moi ania chuan SDO kani lom ome hey nimin ni som ni pakhat tho tan atang khanin kan thim deuh thuap maya enge hei hi kan thim chan khoi lai nge chhia eng lai nge chhia kan transformer hi abula tang dewin han soita ilamo kan transformer hi sangkha jakwa somkwa paruk nei tha a hetilai lungsen mun hi alo khenga ti chuan November tha sangkha jakwa somkwa pariata ti nun tan ani a chuanin khosom ni pathum achoma ti chuan tuna hian consumer hi sangli zani somni panga kan ni a chuanin ni somni pakhat chundar som pahnih lem ni li khan kan trip tarup maya chuanin engtiziange kan tia kan han in cheka kan han check na a khanin thil thalo zok a chung winding te alo kanga ti chuanin kan transformer oil te kha alo le ka siam that chi ani lo te kha kan han in check na a khan kan hriat taka khan dar ni bor vel ani chu kan han hriat chhuah chumo ti chuan chumi kan hriat chhuah vele chuan kan pu te kan han thrila report kan han siam zung zunga chuanin kan pu ten an han hriat kan van nei thlak devin kan power minister zaom tak puzira alo omlai ani hlava anin ma min han lak sak nga la ti chuan kan van nei le zel na chu aizol MRP 2.5 MVA tu na kan man capacity chia hi man thei mai tur lak thei mai turin alo oma chu min han soifel sak uveka ti chuan ni zana khanin engemo atulang ang min han boy pui zo nuwa tukina zinga transformer la tur chuan kan intir chuak ta a ti chuan kan van neya kan motor te atwang ani chuan naktuk lama chuan transformer phur chu alo thlen kan be seya ti chuanin chumi alo khenga kan hanin hlang fel ani po in engemo transformer han wa thar chuan ti tur neu alo om ve amo khang ang zong zong a kha kan han ti fel chuan tun kar tok te hi chuan kan restore thei chu kan in be sei kan tuan viau chuan lo hle mai hey voin ni somni pani thole ni ya hey nauten nan thok na sa hle me ya eng lai ber ngen tho enge he hianin kan transformer nei tura enge kongrawa sut ni vo in hianin office pui staff zong zong kan in ko khoma tho tur tam taka oma achan chu kan transformer chhia hi solama MRT lama phur pheite angai le don wangin a oil te kan reina jang khai thei deuh turin kan han thiata tin chumi ba ka transformer thar lo theng tur kha ka ronda le na tur khan pong hi amu mal talavani hei substation chu kan hu angin hetiang ang hian motor lu thei ani lawa chu wang chuan khi ta kan fencing te khi kan thiata chumi chu enge ni buak thea motor lian lo kal thei tur lo in wat sai kha angaya chung ang zong zong atan chuan kan kudam te kan thia ta kan bung ro ri tak tak te mundanga kan seng hoya chuanin chumi JCB a kong kal theina tur ko pang lai zol te angaya wang khan lungsen VC2 ten JCB te min roi saka te chuan ma min lak saka an chunga ko kan lom em ani te kha an soi ngal du ani lom hle mai tuna hian lungsen substation hianin engtiang chin nge apoi mo na ya khua eng ang vel nge achom tlang pui mi sil le thengem lungsen substation hi apoi mo khop maya a omzia chuan lungsen substation hi
khoi wa atang hian 33 kV in lungsena hian kan la lu ta chuanin lungsen substation atang hian 33 kV thoin tlabung substation kan pe a tin chongte substation kan pe boka kan bial hi ale lama chuan azau ve mema chuanin ama ero chu kan van nei na chu tu na hian kan transformer thalo hian hemi lungsen khwa le a chevel khosom ni pathum te zong chu nge ni a thalawa mo chongte le tlabung chu van nei thak devin kan pereng thei ani te kha kan sei ani lom ome inkom na hun thatak mai min bo sei saka ichunga kan lom ya